Awle, ngaithlatute invaiin chibai leh vek ule. Nimin lamah khan thawnthu ka record sa ka lo delete palh avangin thawnthu thar ka lo dah thei ta lo va. Chuan nizan hmasa a ka lo dah lah kha copyright a lo awm avangin ka delete leh a. Chuvangin thawnthu zanhnih lai mai lo dah lo ang ka lo ni ta a. Inhriatthiamna ka ngen tak miau miau cheu a. Ka hriselna that loh bakah naupawm ka lo ni bawk nen, thawnthu lo dah hi ka tan a hau tak em em mai a. Amaherawh chu ka theih tawp ka chhuah ve ni tih hi khawngaih takin min lo hriat sak ula. Chuan zantin ka thawnthu te lo la ngaithla chhunzawm zel tur leh midangte hnenah pawh min lo share kual sak ve leh zel turin inkhawngaihna ka han ngenin ka han sum leh cheu a ni e. Hmanlai hian Montana phaizawl zau leh nuam em em maiah chuan sakawr enkawltu Robert-a hi a awm a. Robert-a chu pangil nei leh pa tha em em mai hi niin a fanu hmeichhe naupang te Emma-i kum riat mi nen chauh chuan an cheng dun ve a ni. Emma-i chu hmeichhe naupang fing leh zam tha em em mai hi a ni reuh a. An pa fa chuan an inhmangaih tawnin an nun chu ho lamin mawl mang hle mah se, an farm-ah chuan hlim tak leh lungawi takin an cheng dun ve thin a ni. Nikhat chu an pa fa chuan phur hring nuam em em mai chungah chuan thu dunin an titi dun a. An sakawr tla lai vel te chu en pah chuan Emai chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, Ka puitlin ve hunah chuan kan sakawr te hi khalhin i rualin phur rei nuam tak maiah hian ka tlan kual vel thin dawn a ni, tiin hlim tak leh phur em emin a han sawi a. A pa chuan, Aw le teh reng mai, ka fanu duh tak, i duh ang ngei chuan ni rawh se, tiin hlim takin a lo chhang a. Tichuan, a pa chuan sawi chhunzawm leh zelin, Vawiin hi piancham a ni tih i hria em? Ka fanu duh tak, piancham chibai le, ka fanu hmeltha te, tih pahin a birthday cake chu a rawn keng chhuak a. Emai chu hlim em emin a lo awm a. A pa chuan birthday cake chu chawi chung chuan, Happy birthday, ka fanu duh tak, tiin birthday hla te chu a han sak sak a. Birthday cake tui tak mai a lo pek avang chuan Emai chuan a pa hnenah chuan lawmthu a sawi ve mawlh mawlh a. A pa chuan, Kha chauh kha a la ni hleinem, ka fanu duh tak, tia lo sawiin hlim taka nui var var chung chuan thil eng emaw hi a rawn phawrh chhuak leh ta a. Chu thil chu Emai chu a han pe ta a. Emai chuan chu thil chu a han phawrh chuan a thil duh em em mai a lo ni reng a ni tih a han hriat ve leh chuan a pa hnenah chuan a piancham lawmpuina atana a thil duh tak mai a pek avang chuan lawmthu a sawi leh ta a. Kum dang ang bawkin amah hmangaih em em tu a pa zarah chuan A piancham chu hlim tak leh nuam ti takin a hmang leh ta ni. Hun te lo kal zelin Emai chu tleirawl a lo ni ve ta a, tui chen a thiam em em mai a. Ama kum rualpui awm vel zingah chuan amah aia tui chen thiam zawk tumah an awm lovang tih theih tur hial khawpin tui chen chu a hnehsawh hle a ni. Amaherawh chu chutia tleirawl a lo nih ve tak hnuah chuan Emai chuan ama nuam tih zawng leh tuina zawng chauh chu ngaihtuahin a pa chu a ngaihtuah chang tawh reng reng lo va. Khawpui chhungah chuan a thiante ho zingah chuan cheng vein a pa chenna an farm lamah chuan a kir tawh ngai meuh lo va ni. Emai chuan ama nuam tih zawng leh a hna a ringawt chuan a rilru chu a chawl bing vek tawh vangin a pa chu a ngaihtuah chang reng reng tawh lo va. A pa in a ngaih tur zia te, a lo haw hun a nghahhlel tur zia te chu ngaihtuahna chang pawh a hre tawh lo va. Tui hleuh chu a thiam em avang chuan intihchiangna te tel vein lawmman pakhatna te a la ve ta hial a. Chutih lai chuan a pa erawh chu an farm-ah chuan khawhar leh mal em emin a lo awm a. A fanu Emai chu a ngaiin ni khat te pawh theihnghilh ni a nei ngai reng reng lo va. Emma-in hlawhtlinna a chan te pawh chu chanchinbu changten lo hre ve mah se. Emai chu in lamah a lo haw ngai miau loh avang chuan a lawmman dawn te pawh chu a la hmuhsak ve chuang lo a ni. Eng emaw chang chuan Emai chu a pa chenna an huan lamah chuan thil pawimawh tia han haw ve zawk chang te a nei ve thin a. Mahse, chutiang chang te pawh chuan a pa in a lo thlak hlelh tur zia te chu ngaihtuah chang reng reng lovin a pa pawh ngaihtuah lovin a thil duh leh mamawh chauh a la a. Khawpui lamah chuan hmanhmawh takin a tlan let leh daih mai thin a ni. Chutiang chu a awm dan a nih vang chuan a pa chuan la hmangaih em em reng mah se, a pa nen an inkar chu a lo zau tial tial a. Emai chuan a pa thlakhlelhna leh ngaihna pawh a nei tawh mang reng reng lo va. Chu chuan Emai pa Robert-a chu ti lungawi lo ve hle tawh mah se, a fanu Emma-i a hmangaihna erawh engti kawng mahin a reh thei chuang si lo a ni. Chungkhat chu Emai chu Lalchhungkua ten inelna an buatsaihah chuan tel ve lehin hemi tum hi chuan a chak zo ta lo va. Chu chu Emai chuan a hrethiam lovin a rilru a na em em a, chuvangin a haw ngai reng reng tawh lohna hmun a pa chenna an farm lamah chuan a haw phah ve ta a. Inchhunga luh rual rual chuan a pa chuan a tawrhna te chu lo hriatthiam puiin lainat takin a lo kuah nghal a. Amah chu chak lovin upa ve tawh hle mahse a fanu Emma-i rilru te a hlim phah deuh beiseiin Emma-i tan chuan Emma-in a naupan tet atanga a duh em em thin eitur te chu uluk em emin a siam sak ta a. Amaherawh chu Emai hma a eitur te a va chhawp ve leh chuan Emai chuan eitur te chu lo nawr sunin nasa takin a lo sawisel a. Chu mai pawh chu duh tawk lovin a pa chu inchhung atang chuan a tlan chhuahsan zui nghal ta bawk a. Robert-a chuan hrilhhai hmel tak mai leh rilru nat hmel em em chungin a fanu tlan chhuak lai chu a lo thlir reng ringawt a. Emai chu an sakawr in bulah chuan a va tlan phei a, Ka ning tak zet che ni ka pa, i chezia vel hi ka kham a ni tiin a la ang nuah nuah zui a. Chu chu sakawr te chuan lo hrethiam ve ni awm tak maiin Emai chezia leh a tawngkam te chu huat hmel em em mai a lo en chungin an ke te an lo per vak vak a. Anmahni duat leh hmangaih taka enkawl thintu Robert-a dinhmun chu an lo hriat thiampui ve ni awm maiin an lang a ni. Hun te lo kal zelin tunah chuan Emai pawh kum 18 a lo tling ve dawn ta reng mai a. A piancham chu khawpui lamah lawm a tum a. Amah chu tui hleuh nuam tih leh thiam em em mai a nih bawk avang chuan Pool changkang leh mawi tak mai bulah ngei mai chuan a piancham chu a thiante ho nen chuan an lawm a. Chutia a thiante ho nena a piancham lawm a hlim taka an lo sa hawk vel chiam chiam lai chuan an farm a an in lamah ve thung chuan a pa Robert-a pawh chuan Emai tana birthday cake te lo buatsaih ve lehin Emai chu a lo hawn beiseiin a lo nghak ve ran a. Amaherawh chu nilenga a nghah hnuah pawh chuan Emai chuan lo thlen tih a neih tak reng reng loh avang chuan a beidawngin a lungngai ta hle a ni. Emai erawh chu a pa in a lo nghak reng a ni tih ngaihtuah chang reng reng lovin a thiante ho zingah chuan hlim tak leh nuam ti em emin a lo awm ve thung a. Hlim taka an lam vut vut lai chuan Emai chuan thil eng emaw danglam riau hi awmin a hria a, mahse han ngaihthat lohna em em pawh a nei chuang lem lo va. Chutih lai chuan chhum dum chha em em mai hi an chung chun velah chuan a rawn invial tup tup mai a. A thiante zinga pakhat chuan, Emma, tunah candle hi chhem hlum tawh rawh le, chuan duhthu i sam nghal dawn nia, tiin Emma-i chu a han au va. Emma-i chuan candle chu chhem hlumin duhthu a han sam ta a. Mahse, chutah chuan thil mak em em mai hi a rawn thleng ta tlat mai a. Thawk leh khatah chhum tum chha em em mai chuan chulai hmun chu rawn khuh velin Emai chu ni khaw hre lovin a awm ta a. A han harh chhuah leh meuh chuan Chulai hmunah chuan mi tumah hmuh tur an lo awm tawh reng reng lo va. Emai chuan mak tih leh hrilhhai em em chungin, Khawnge maw an awm zawh tak vek mai le? a ti a. Tichuan tui chhung chu a zuk en chuan tui chhungah chuan a hlimthla chu zuk hmuiin Peter kum sawmriat mi ni awm maiin a hmel chu a lo lang ta a. Chu chuan a ti hrilhaiin a hlau hle a, harsa tak chungin a han tho chhuak a. Chutah chuan a mak tihna leh a hlauhthuna te tizual turin a taksa chu hmuh theih loh thil eng emaw hian rawn thunun ta ni awm tak maiin hma lam pan chuan a duh reng vang ni lovin a kal ta a. Thununtu nei a nih miau avang chuan a duh hunah chuan a chawl thei tawh lo va, hma lam panin a kal chhunzawm ta char char mai a ni. Hmuh theih lo va, amah thunun tlat tur chuan Emai chu hma lam pan chuan a aia chak leh zual zawkin a kal tir zel a. Hun eng emaw chen hnuah chuan thil awm dan chu lo inthlak danglam lehin a hma ai mah pawh khan tunah chuan a hlauthawng leh zual tawh a. Mahse, amah pawh inthunun thei tawh si lo va, chuvang chuan amah thununtuin a kaltirna lam apiangah chuan ngawi reng leh hlauthawng em em chung chuan a kal ve tawp tawp mai a ni. Rei tak a kal a kal hnuah chuan Emai chu phul zau leh nuam em em mai, anmahni chenna in awmna hmunah ngei mai khan amah thununtu chuan a kaltir ta a. Amaherawh chu an in chu tumah luahtu awm tawh lo tih hriat em em mai hian a lo ram vek tawh mai a. Kawngka bulah chuan dingin, Ka pa, khawnge awm? tiin Emai chu a theihtawp a ringin a han au va. Amaherawh chu mi tumah lo chhangtu an awm loh avang chuan Emai chuan kawngka chu hawngin inchhungah chuan a han lut ta a. Inchhungah chuan a pa chu a lo awm hauh lo mai a. Inchhungah chuan a pa chu a lo awm loh avang chuan an kawmchar lamah chuan a va zawn chhunzawm leh ta a. Mahse, chutah chuan a beisei lo em em mai thil chu tungin a pa aiah chuan a pa thla an lo awm chu a va hmu ta zawk a ni. A pa in a boral chan tur ni tih a han hriat chuan Emai chu rilruna leh inchhir em emin a tap ta zawih zawih mai a. A pa thlan chungah chuan a buk thlawp a. A pa thlan chu kua chungin a lo ngaihsak tawk loh avang leh khuhar leh mal em em a a lo siam thin avanga rilruna leh inchhir em em chung chuan a tap a tap ta mai a ni. Chumi hnuah chuan Emai chu inchhungah chuan lut lehin chung thil rapthlak tak tak mai a chunga thleng te chu a tak tak ni lo che tiin duhthu a sam nasa hle mai a, a mumang mai a nih te a beisei a. Chuvang chuan a mitte chu chhingin amah leh mah chu a han insik a, a hmaiah te chuan a han inbeng churh churh a. Heng thil thleng zawng zawng hi a vai hian ka mumang vek a nih hi tih ten amah leh mah te chu a han inhnem chawp leh thul a. Mahse, engtin pawh han ti mahse thil engmah chu a la danglam thei chuang si lo a ni. Tichuan, Emai chu inchhir leh rilruna em em chung chuan an inchhung reh ruai maiah chuan amah te chauh chuan a han teh kual ta rak rak a. Hmun pakhatah chuan a naupan laia a pa ina a pian chama thil pek tui chenna a an bun thin tarmit chu a va hmu fuh ta a. A lo tleirawl ve tan hnua a pa ngaihhlutna chang a hriat loh tan takah khan a pa in a thil pek a ni tih hre reng mah se a ṭhing tawh tih vang mai maiin bawlhhlawh bawmah a paih daih tawh a. Mahse, chu chu a pa chuan lo hmu fuh lehin a tifai a. Chu thil chuan a tan tangkaina nei ve lem lo mah se, a fanu pian cham a, a thil pek a nih vang chuan ngaihlu em emin a lo la dah tha reng mai hi a lo ni a. Chu thil chu a han hmuh chuan Emai chuan a lo ngaihtuah chan tawh ngai reng reng loh. A naupan lai hun te chu a ngaihtuah chhuak ve ta uar uar a. Kum riat a nih laia a pa nen Phula hlim tak an awm dun laia a pa hnenah ka puitlin ve hunah chuan he phul mawi leh nuam em em mai chungah hian kan pahnihin sakawr chungah te kan la chuang dun thin dawn a nia tia thu a lo tiam tawh te chu a hre chhuak ve ta chauh a ni. Mahse, tunah chuan a pa chu a boral tawh vang chuan inchhir em em mah se, a thutiamte chu tihlawhtling leh turin hun tha a nei tawh si lo va. Inchhir hle mah se, tunah chuan a sawt tawh si lo va. Chuvang chuan rilruna tawp khawkin lungchhe em emin a tap leh ta a ni. Tunah chuan a pa chu a kiangah chuan awm ve tawh lo mah se, Emai chuan a pa hnena a thutiamte chu a theih ang anga hlen chu a la tum ve tho va. A pa in a ngainat leh a duat em em thin. A sakawrte in bulah te chuan a va kal a, eitur te an nei tawh lo a ni tih a han hmuh chuan an tan hnim te la khawmin eitur te a pe a. Chumi hnuah chuan a pa nena an kal fo thinna dil bulah chuan va kal lehin dil kama a han din chuan a naupan lai te chu a mitthla chuan a rawn lang leh ta uar uar a. A naupan lai tang tawh khan tui chen nuam a ti em avang chuan chu dilah chuan a pa in a kalpui fo thin a. Chutah chuan a pa chuan tui hleuh te a zirtir thin a ni. Thil kal tawh te a han chuang tuah let chuan Emai chu a lung a leng hle mai a, tichuan dil chhungah chuan chen tumin a han zuang lut ta a. Amaherawh chu tunah chuan pitar mai a nih tawh vang chuan tui hleuh pawh a lo ti hlei thei tawh lo va. Tichuan tui chuan amah chu rawn lenin a thuk lamah chuan a len thla dawn ta mai a. Emai chu mangang em emin tanpuitu kovin a au ta teng tung mai a. A au thawm chu an sakawr chuan a lo hria a. Sakawr in atang chuan hmanhmawh em em a lo tlan chhuakin dil chhungah chuan Emai chu rawn chhan turin a rawn zuang lut ve ta a. Tichuan Emai chu tui chhung atang chuan hruai chhuakin a chhan him thei ta a ni. Emai chuan a naupan laia a pa hnena a thutiam, Phulah hian sakawr chungah te ka la chuang thin ang tia a lo sawi tawh kha tihhlawhtlin ngei a la tum ve fan a. Mahse, a taksa chu a chak tawh lo em avang leh a hmaa sakawr chung chuan te a lo la zir ngai lo avang chuan sakawr chungah chuan a chuang thei ta reng reng lo va, rilruna leh beidawng takin a awm leh ta a. Chutih lai chuan a hriat than tak mai aw hi a hre ta thut a, aw a hriatna lam a han en chuan a pa thlarau ni awm tak mai a lam pan a lo kal chu a hmu ta a. Emai chuan mak tih leh hlim em em a a pa chu lo en chungin, I lo kir leh tawh ni maw ka pa? tiin a lo be nghal mawlh mawlh a. A pa chuan, Englai mahin ka kalsan ngai reng reng hleinem che ka fanu. Helai hmunah hian i kiangah ka awm reng alawm tiin a lo chhang a. Emai chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, ka naupan laia i hnena thu ka lo tiam tawh chiang khan tunah hian sakawr chung chuan hi zir that leh ka duh a, chuan he phur zai zau leh nuam em em maiah hian kan sakawr te hi khalh kual vel ka duh ni tiin a sawi ta a. A pa chuan Emai chu sakawrte tih lungawi dan leh an chunga awlsam taka chuan dan te chu a hrilh hre ta a. Tichuan, a pa in tih dan tur te a zirtir hnuah chuan Emai chu sakawr chungah chuan a han chuang ta a. Phul chungah te chuan a han tlan kual vel a. An in lam pana haw leh a tum tawh mek lai chuan thlipuina em em mai hi thawk leh khatah lo thawk thutin Emai chu a rawn la ta mai a. Emai chuan a thi ngei dawnah a inngai hman tawh a. Mahse chutih lai chuan a pa thlarau chu thlipui karah chuan lo tlan lut vein Emai chu nghet em emin a rawn chelh ta a. Thlipuina em em lak atang chuan Emai chu a chhan chhuak ta a. A hma a dih lai ema i a tlak laia sakawr amah chhan chhuak tura lo tirtu pawh kha a pa tho chu a lo ni reng mai hi a lo ni a. Emai chuan a pa chu ngaihsak lovin awm bosan reng thin mahse a pa erawh chuan englai puiin a lo la hmangaih em em reng a ni. Thlipui khan nasa taka a lo nuai hman tho avangin Emai taksa chu a chau em em a. A pa in hmun him a thlenpui hnuah chuan Emai chuan a pa chu kuah chungin ngaihdam a dil ta a. A hmaa rilruna leh. Khawhar taka a lo awmtir fo thin te avang khan ngaihdam a dil mawlh mawlh a. A pa hnena ngaihdam a dil zawh hnu reilote ah chuan engmah hre lovin a awm zui ta a ni. Mahse, chumi hnuah chuan thil mak deuh mai hi lo thlengin Emai chu khumah lo muin a lo harh chhuak ta hlawl mai a. A pa hnenah chuan, Ka pa, i lo dam leh tawh ni maw? Ka va han lawm tak em? a ti nghal mawlh mawlh a. A pa chuan hlim taka lo nui chungin, Bawihte, englai pawhin i bulah hian ka awm reng alawm. I lo harh chhuak ta chu ka van lawm tak em? tiin a lo sawi ve thung a. Emai chu rang taka khum atang chuan tho chhuakin, Mahse, lo ngawi lawk teh. Eng thil nge ka chungah hian thleng hi? tih pahin darthlalang lamah chuan chak takin a tlan phei a. Darthlalang hmaah chuan dingin a han in en ta a, Awi leh, a van mak ve. Tunah chuan a hma ang kha ka lo ni leh tawh nih hi. Ka hmel te, ka taksa te pawh tunah chuan an lo pangai leh vek tawh, tiin hlim takin a au ta chel chul a. A pa chuan mak tih hmel taka lo en chungin, Vawiin chu awm dan a mak hle mai, eng thil nge maw a chungah hian thleng le? tiin a lo ngaihtuah neuh neuh va. Chung thil zawng zawng chu mumang mai lo niin Emma-in a tih dik loh te a hriat chhuah theihna tur leh amah chu mi tha zawk ni tura a inzir chhuah theihna tur atana hmanrua mai hi a lo ni a. Emma-in a kum 18 a piancham a lawm lai atanga thil thleng zawng zawng te kha Emma chuan a tak tak angah ngai mah se a mumang mai a lo ni zawk a ni. Thil thlen dan dik tak chu hetiang hi a lo ni zawk a. Emai leh a thiante hoin Emai kum 18 a piancham an lawmna lamah khan an hlim em avang leh an sahawk nasat em avangin Emai taksa chuan tuar lovin nikhaw hre lovin a tlu hi a lo ni a. Chu chu a thiante ho chuan a pa hnenah an va dah ta a. Pu Robert-a chuan duat leh hmangaih em emin a fanu chu a lo enkawl char char a. Tichuan ni eng emaw zat a enkawl hnuah chuan Emai chu a lo harh chhuak ta a. A lo harh chhuah leh tak hnuah chuan Emai chuan a pa in amah a hmangaih zia te, a pa chu tunah chuan tar chak lo tak a lo ni ve tawh ni tih te chu a hrethiamin a hmu thiam ve ta uar uar a. Tunah chuan a pa in a hmangaih zia te, a tana a pa hlut zia te chu a lo hrethiam ve ta a. Tichuan a naupan laia a pianchama a pa ina a thil pek, tui chenna an bun thin tarmit chu a va zawng ta vat vat a. A rei tawh em avang chuan a lo hmelhemin a lo hlui ve tan tawh a. Emai chuan a thiam ang angin a han chei tha leh ta a. Chu thil chu tunah chuan a lo ngaihhlut tak em avang chuan hlui tawh hle mahse tui a chen apiang chuan a tarmit dangte chu bun tawh lovin a pianchama a pa ina a pek ngei chu a bun kher zel tawh a ni. Chu mai pawh chu a la ni lova, Emai chuan a pa chu tunah chuan a lo ngaihsak ve tawhin a pa bulah chuan a hun tam zawk a lo hmang ve zel tawh a. Tui hleuh chu a eizawnna leh a nuam tih ber a nih vang chuan a la bansan chuang lo va. Amaherawh chu a tih tur tul ang te a tih zawh hnuah chuan thiante zingah leng khawmuang mai mai tawh lovin hmanhmawh takin in lam a pan nghal vat zel tawh a. A pa khawhar leh mal taka awmtir leh chu a hlau tawh em em a. Chuvangin, a kum leh a a piancham a lo thlen leh pawh chuan a thiante ho nena party ropui tak tak mai te buatsaih kher tawh lovin in lamah a pa nen chuan birthday cake te zai dunin hlim tak leh nuam ti em emin a piancham chu an lawm dun leh ta zawk a ni. Emma i mizia nasa taka tha zawnga a lo inthlak danglam tak avang chuan Pu Robert-a pawh chu a lawmin tunah chuan rilru hahdam leh thlamuang takin a awm ve thei tawh a. Emma-i nen chuan an pafa chuan an farm zau em em maiah chuan hlim tak leh inhmangaih takin an dam chhung zawng chuan an awm dun ta zel a ni. Awle, tuna thawnthu kan ngaihthlak tak atang khan keini pawhin zir tur pawimawh tak mai kan nei leh ta niin ka hria. Kan nu leh pa te hi kan tan an hlu em em a ni tih hi engtik lai mahin theihnghilh ngai lo ila. Kan lo puitling ve tan a, keimahniin ngaihdan te, duhdan te kan lo nei ve tawh nih pawhin kan nu leh pa te rilru tur te hi ngaihtuah thin ila. Thiante nen hlim takin hun te pawh kan hmang ho ve tho tur a ni. Amaherawh chu chutih rual chuan kan nu leh pa te thu lova pawn lama kal chhuah lui te, zanah rei tak tak len te, nu leh pa ten haw tura min tih hunah te haw duh loh te, an thusawi ngaih pawimawh duh loh tlat te hi keimahni tan a la pawi hle thei dawn a ni tih te hi kan hriat reng a tul a. Kan nu leh pa te chuan englai pawhin min hmangaihin kan tana tha tur chauh an ngaihtuah thin a. Ngaithlatu tam zawk te hi tunah chuan naupang in la nih ka ring a, in lo puitlin ve hunah pawh nangmahnia ngaihdan te, duhdan te, nuam tih zawng te in lo neih ve hunah pawh in nu leh pa te an thurawn te ngai pawimawh chung zel leh anmahni ngaihsak reng chungin in hun hman zel in tum thin dawn a nia. Nu leh pa te thu awi duh lo leh nu leh pa te ngai pawimawh lova Ngaihsak duh ngai reng reng lo chuan Pathian malsawmna pawh he khawvela kan awm chhung pawhin an dawng thei ngai lo a ni. Nu leh pa te thu awi leh anmahni ngaih pawimawh hi khawvela kan awm chhungin malsawm dawnna a ni a. Nu leh pa thu awi lo leh nu leh pa te rilruna leh tap zawih zawih a siam thintute chu khawvela an awm chhung pawhin an nun a tluang thei ngai lo a ni. Awle tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Efesi bungruk chang khatna atanga chang thumna thleng hian kan chhiar ang e. Naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh in pa te thu zawm rawh u. Chu chu thil dik a ni si a, i nu leh i pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chutichuan i tan a chhang a, leiah hian i dam rei bawk ang. Dam rei leh Pathian hnen atanga malsawmna dawn kan duh nih chuan kan nu leh pa thu awih te, anmahni ngaihpawimawh te, kan tana tha tura thu min hrilh te zawm zel hi kan tih tur a ni tih kan hre reng thin dawn a nia.